CTV đam Chhan Isua mangai thatu zong zong te in zawa in Theihloh Krista Isua mingin chibai kan buk levek chone kan thupui turata na kan thlan chua chu Hmuh Theihloh Pathian hi a tak takim a tak takani chuan engwanga ring nge kani engwanga ring tur nge kani ti hi kan thupui tur chu ani donani ti hian te khin thu atangin kan chananga thil tam taki kan hmuh theih ni mi si lo ma se a omani ti kan rin si hi thil tam tak a omani entir nan penemo le khabu emo kha ikuta khan han keng chinta la ti chuan ikuta tang chuan chu I thil ken chu han thla chinta la le atlang ti chiang takin isiani engwang nge kan ti chuan le hip na a oma gravity a ti na ni chu Vangin chu a hip na kan ti taka chu I hmu thei mi lowa ma se I thil ken I thla atanga leya atla ka wang chuan le hip na chu a nge ni ti kha I chiang ani I hriani I hmu thei lo pakhat na pani na chuan ola ti hian tekin thu pakhat kan soi lenga I ru mai oma lumiti em mai ni lum kan ti chuan kan ti thin chu fenemo AC kan on thin ani ti chuan kan taksa chuan vot alo ti ta a kan taksa avo ati chei chan chu thi aron thot wang ani ma se chu thi chu kan hmu thei mi lowa ma se chu fan kan on le AC kan on atanga chiang em mai chu thi a ti kan hriat theina chu kan taksa in vot ati ta ti na ni a je chu vot kan ti thei chan chu thi wang chu nia thi chu hmu thei mi lo mai thi kha a ni ti kan chiana Vangin fan ka kan on thin reng ani kan ring hlel ngai lo ni chu Vangin Bible chuan ti hian min thrila chan chin thra Johanna ziak bung thum chang ria ta chuan ti hian azia kani thi khoya po adu du in atle thin ari isia nima sela khoya chang local nge khoya nge akal don ti po irasi lo tu po tharawa piang chu tiang in an atia ti in Pathian thuin min shilani tekin ti to beratan le he tekin thu hi ka du em thinania khimang bokin tekin thu kan soi do ni ivela khan han hoi vel chinta la tin tuna iti theilo ni po in iwa vel huna thingku ngemo pangpare mo imu huna he kan thu sei le kan thu zira tang hian ngai to na han seng chinta la ana kha han en wang chinta la an ron che dar khan enge iril ruwa lo kan ti chuan khi a thoni ti kha I sha thei ni engwange kan ti chuan kha na kha ti che tu chu khi ani ti I chiang ani engwange kha na ti che tu tan khan engma vasoi le vakhoi lo ron ti che tu chu khi chawani ti I hriani tin hei kan vela hian thingkung le thilvel kan inbula hian atam emema zinga hian a na tla te chu phi angai thina ni ka phiat thina chung na tla te chu kan chen pai mo kan unau pai mo ka fa te mo ka pu ngai lawa khi in aron chem thla ni ti ka chiang ema chu wang chuan midang kha ka pu ngai lem lo thlia tot na sa chuan tam taka lo tla tha thina ni chu wang chuan chu na aron ti ta tu chu thlia ni ti hi mulo mai la ka chiang ema ni a chan chu thlia te chuan thliron thot chuan chu na te chu a chelo lopa chu an na te chuan chu atanga chuan chu thli atle na ta wang chuan an bet zo to lo ron tla thina ni ti hi ka chiang ema ni chu tiang chi chuan kan nu na po hian Pathian hi a nge ni ti hratur chuan Pathian chu a hmuh theilo tak mek maya Pathian chu a hriat thei ange a han feel theilo tak mek mai ma se voinia ka nun ve chan te voinia ka thei mei chan hi engwang nge niang chan nei lo chuan engma hi a ngai lo ni chuan kipo ka thok thei chan te tia ka chet thei chan te kala tong thei chan te kamit ka khap thei chan te hi tu wang nge niang
Pathian chu hmu lo ma la voine inun hetia ka ngai tu mai po hian Pathian hi a nge ni ti chiang tu chu ke ma ve ki ka lo ni ti na ni a dot le a chuan ti hian ngai tu le chin ma te voina thi te voina thil vel hi tu tir nge kan ti chuan Pathian ani ti i chian si chuan inuna har sanna tam tak ilo to te sut kiana lo thei chan kha engwang nge niang i thiam viau wang emo i shiat viau wang emo po khani mi lovin tu emo hian mangai tu ineya inathi aphal lo ni ti chiang tu chu Hmuh Theihloh Pathian kan nei wang ani voina hian har sanna lian tak ki nei po ni mei theya beidon na lian tak po ni mei theya i nei mei theya sumle pai lama har sanna lian tak po i nei ni mei thei ni ma se Hmuh Theihloh Pathian hinang ma i har sanna te shereng tu le i har sanna sutken sak tum reng tu hi Pathian a omani ti hi tuna kan te khin thu kan soi sang po khan chiang em ani dot le a chuan Bible in ti hian min shilani Johana le khathon pakhatna bungthum chang khata chuan ti hian enjia kani ngai te u pa in min mangai na chu avana sa em Pathian fa atem min vu ta khi chu tiang chu kan ni renge hemi wang hian khovelin min shalawani ama chu an shiat lawa wangin ti in Pathian thuin min shilani Pathian fa nia mangai nia Hmuh Theihloh Pathian mangai tu inei ti hreneng turin du sakna kan hlan che